Pathian tu thiang hlim lo ngai thang o Exodus bung som pakhatna fatir thi tur thu Mosiana puang tin lalpan Mosia hna chuan Pharaoh chunga le ai Gupta ram chunga hian voi khat chu shi ka han len tir le ange chu mi hnuwa zung a chhuah tir to ang cheua a chhuah tir vek vek cheu zongin hetata hi a hno chhuak dai mai ang cheu chuti chuan mipui te benga hian thu va soiro lalpa le hmeichhe tinin an veng te chu tangkoro incheina le tangka incheina te chu dil ro se a ti a tin lalpan mi te chu ai Gupta mi te a khongai tir ta a chu chang ani lova Mosia chu ai Gupta rama chuan Pharaoh chhia lo te ho ngaya le mi pui te ngaya chuan miro pui tak ani a tin Mosia chuan lalpan het ti hian ati zan lai bela chuan ai Gupta ram chunga hian galo kalanga ti chuan ai Gupta rama fatir zung zung lal thut pha thu Pharaoh fatir changa bu rot somna bula om boi nu fa tir lampo in an thiang ran piang masaber zong zong tenen tin ai Gupta ram chung zong zonga hian chung zong zonga chuan chana nasa taka omanga chutiang nasa reng ala om ngai lova chutiang reng chu a om le to hek lovang ni ma sela Israel la tha te zong zong mishing le salama reng uipo in alei aphut lovang lalpa chuan ai Gupta mi te le Israel mi te hi athiar nge ani ti insia ang tin heng ichia lo zong zong te hi ka hne na an lo chhuak anga chhuak ro inung zuitu te zong zong nen hian ti in kama a an ko nanga tin chu mi hnuwa chuan ka chhuak ang ati in ati a tin Pharaoh hne ta chu thinrim set mai in a chhuak ta a tin lalpan Mosia hne na chuan Pharaoh in thu apom lovang ka thil mak te ai Gupta rama hian ti puna theina na ti a tin Mosia le arona chuan Pharaoh ma a chuan chung thil mak zong zong te chu an ti a tin lalpan Pharaoh thinlung chu ati khau saka ti chuan Israel thla te chu aramata na chhuat tir phal lawa Exodus bung som pani na kalhlen ku tin lalpan Mosia le arona chu ai Gupta rama chuan abia a tun thla hi intan thlachiar channa ani ang intan kum khat chunga thlachiar channa ani ang Israel ho pungkhom zong zong tenen hian tun thla ni som ni taka hian mitinin an chung ko khosa ang zelin an chung kwa tan beram no pakhat la cheu sela tin an chung kwa chu beram no talna tham ni lo khopa tlem nu tukan ni chuan a chen om nen an chung ko mihring zir zelin beram no pakhat in chom sela mitin ei tok tur ang zelin ngai ruatin beram no chu in ruat tur ani in beram no chu apa kum khat hnuai lam melhem lo ani tur ani beram singa mi emo kelzinga mi emo ani tur ani a tin chu mi thla ni som le ni li ni thlengin in da tur ani a ti chuan Israel ho pungkhom zong zong chuan tlai lama an tal tur ani tin athi sen chu an la anga an eina tur in kongka biang pahnia le kongkalu chunga an ta tur ani tin chu mi zan chuan asa chu ro sela changdoi dim tel lo nen ei ro se nim kha nen an ei tur ani tin a helin ei su sela tuipo in chhum hau su sela aro in ro zok ro se alu le a ke chopin a ko chung nen tin atu ka tan chuan engma in da tur ani lova atu thlenga abang la om chumeya in ro ral tur ani tin hetiangin in ei tur ani in puan vengin phekhok bunin tiangkengin tin manhmo takin in ei tur ani lalpa kalhlen an don si a chu mi zan chuan ai Gupta ram chung chu ka fang don si a ai Gupta ram fatir zong zong mi le sa chu ka ti hlumanga ai Gupta ram pathian zong zong te chu an ro ka rel sakang lalpa ka ni hi tin thisen chu
in omna in chin chiana ani anga in thi sen chu ka hmu chuan ka kal hle nang chewa ti chuan ai gupta ram ka shem huna chuan nangmah ni ti boral tu tur in chunga hri reng reng a lo leng lawang tin he mini hi in tan hriat reng na ni ani anga lalpa tan kut ni a in ruat tur ani in thla te thlengin kum khawthu ruat tan a awm reng turin kut ni a in hmang tur ani changdawi dim tel lo kut ni sarih chhung chu changdawi dim tel lo in ei tur ani a ni khat ni atang reng chuan in chhung ata dawi dim chu in thian vai vek tur ani tu pawh ni khat ni atan atanga ani sarih ni thlenga changdawi dim tel e a piang chu chumi chu Israel ho jing ata ti boral ani ang tin ni khat ni a chuan in ko khomna thianghlim in nei anga tin ani sarih ni a ni in ko khomna thianghlim a awm le ang mitinin an mamawh ei tur buat sai ti lo chu mi chung chuan hna reng reng thawh hlek tur ani lo ei tur buat sai chauh tih thian ani ang tin changdawi dim tel lo kut ni chu in serh tur ani chumi ni ngei chuan ai gupta ram ata ai gupta ram ata in mipui ho te chu ka hruai chuak si chewa chu wangin in thla te thlengin kum khawthu ruat ata na awm reng turin chumi ni chu in serh tur ani thlakhatna chumi thla ni sawm leh ni li ni tlai lamah chuan changdawi dim tel lo chu in ei anga chumi thla ni sawm hni leh ni khat ni tlai thlengin ni sarih chhung chu in chhungah reng reng dawi dim a awm tur ani lowa tu pawh dawi dim tel e a piang chu chumi hnam atang pawh in rama piang pawh ni sela Israel ho pungkhawm zing ata hi ti boral tur ani ang dawi dim tel reng reng chu in ei tur ani lowa in chehna hmun a piang chu changdawi dim tel lo in ei tur ani ti in soiang che ti in kalhen kut hmasa ber tin mosian Israel upa ho zong zong chu a ko khawm tira tin an hnenah chhung khawtin beram no te chu bala chhuak ula kalhen na tur tal ro u tin husop kaw in la anga in mai hun na sena chuan in zu hnim anga tin kawngka lu chungah leh kawngka biang pahnih ah chuan mai hun na thi sen chu ta tang cheu tin khawvar hma lo chuan tumah mani in ata in chhuak tur ani lo ve lalpa chu ai gupta mi te ti hlum turin a lo kal dawn si a tichuan kawngka lu chung leh kawngka biang pahnih a thi sen kai a hmuh chuan lalpa chuan kawngka chu a kalh hlen anga in chhungah chuan nangmah ni ti hlum turin ti boral tu chu a rawn luh tir lowang tin hetiang hian nangmah leh ifa te tana kumkhua a thuruat awm reng turin in rawn ti tur ani tin heti hi ani anga lalpan pek a lo tiam tawh anga a pek chiu ram chu in thlen hunin he rawngbawn hi in zawm tur ani tin heti hi ani anga in faten in hnena he rawngbawn a awm zia hi engtih na nge ni ngai le an rawn tih chuan nangin hei hi lalpa kalhen in thawina anih hi ani chuan ai gupta mi te a ti hlum lai khan kan in te chu a rawn zawh a ai gupta rama Israel a thlah te in chu a rawn kal hlen ani in la ti dawn nia a ti a tin mipui te chu an lu an kuna chibai an buk ta a tin Israel a thlah te chu an kala chutiang chuan an ti a lalpan mosia le aruna thu a pek ang chuan an ti ta a fatir thih thu tin heti hi ni a zan laia chuan lalpa chuan ai gupta rama fatir zong zong lal thut pha thu farua fatir atanga rip chhunga tang fatir lamin a zuk thihlum taveka ran piang masa ber zong zong te nen tin farua chu ama le a chia hluh zong zong le ai gupta mi zong zong nen zana chuan an tho ta a tin ai gupta rama chuan chana na chatak a awma mithi awmlo na in reng reng pakhat ma awm si lowa tin mosia le aruna chu a zanin a ko tira tho ula kami te ho jing ata hi chhuak ro u nangmah ni le Israel a thlah te ho nen hian tin kal ula in soi ang khan lalpa rong chu va bol tawh u
in soi ang khan in beram rual te le in sabing tung rual te po chu kalpui ro u kalto u tin he po mal mi som sak ve bok ro u ati tin ke po mal mi som sak ve bok ro u ati a tin ai gupta mi te chuan chu mi ramata chu man mo taka tir chuak turin mi te chu an tur te chena kan thi veka ani tamai an ti a tin mi te chuan an chang me te chu doi ti man tel ma in an la a an chang me te thleng te chu an puanin an tuama an kaukia an bat tamaya tin Israel thla te chuan mosia thu ang chuan an ti a tin ai gupta mi te chu tangkaro in cheina te le tangka in cheina te le puante an dila tin lalpa chuan mi te chu ai gupta mi te akhongai tira chudi chuan an dila piang an nei tir zela tin ai gupta mi te thil chu an rok sakta a Israel mi ten ai gupta an chhuasan tin Israel thla te chu Ramesses khwa ta an chuaka Sukot mun thlengin an kalta a naupang te tiam lovin mi pa patpui tling hlir nuai ruk lai ke in an kala tin an hnenah chuan mipui in pawlh sawp tam tak an kal ve boka tin ranrual tam tak beram le bawng te an chhawm boka tin ai gupta ramata an ken chhuah chang hme hmangin chang doidim tel lo te chu an ura doidim tel lo ani si a ai gupta ramata chu hno chhuah a an awm awang le an awm rei theih tak lova eitur tak ngal pawh an in buat saih man tak lo awangin tichuan Israel thla te ai gupta rama an awm chhung chu kum zali somthum ani tin heti hi ani a kum zali somthum alo ral chuan chumi ni ngei chuan heti hi ani a lalpa mipui ho zong zong te chu ai gupta ramata an chuak ta a chumi zan chuan ai gupta ramata an mahni a hruai chhuah awangin lalpa ta na zan serh tak ni tur ani a Israel thla te zong zongin chuan zong zong thlengin chu zan chu lalpa zan atan serh hle tur ani kalhen kut man thin dan tur tin lalpan mosia le arona hnenah hi kalhen thuruat dan tur ani ang namdang chuan an ei ve tur ani lo amai ro chu mi in a chia hlo tangka a leito ate chu a serh itan sak tawh phot chuan a ei ve thei ang namdang le chia hlo roi te ro chu chuan an ei tur ani lo ve in khata ei tur ani a pawn lama asar reng reng ken chhuah tur ani lo a ruh reng reng pawh in titliak tur ani lo ve Israel ho zong zong in an zawm tur ani tin namdang in hnena awm hian lalpa kalhen ni tih ve a duh chuan a mipa zong zong te serh tan ni sela tichuan rawn ti ve rawh se ani chu miram a pianga ngaih ani ang amai rawh chu serh tan lomi chuan a ei hauh tur ani lo chu miram a piang leh namdang inzing awm te tan hian dan ang khat a awm tur ani a ti a Israel thla te zong zong chuan chutiang chuan an ti a lalpan mosia le aruna thu a pek ang ngei chuan an ti ta a tin heti hi ni a chumi ni ngei chuan lalpan Israel thla te chu ai gupta ramata mipui ho chu a hruai chhuak ta a fatir pathian tan hlan tur Exodus pungsawm pathum fatir pathian tan hlan tur tin lalpan mosia a bia a Israel thla te zing a fatir zong chhul keu masa ber a piang mihring pawh sa pawh katan serh a in ruat tur ani kata ani e ti in changdawi dim tel lo kut tin mosia mipui te hnenah chuan voin ni ai gupta ramata bawi ata in chhuah ni hi hrengang ang cheu kut chak takin lalpan he mi hmun ata hi a hruai chhuah cheu hi changdawi dim tel reng reng chu ei tur ani lo ve a bip thla voin ni hian in chhuak ani tin heti hi ni anga lalpan Kanaan ho te Hit ho te Amor ho te Hiv ho te Jebus ho te ram khoizu le hnute tui a luan na ram in thla tu te chhechama peka tiama khan a hruai thlen hunah cheu chuan he mi thla hian he rongbawl na hi in zawm tur ani ni sarih chhung chu changdawi dim tel lo in ei tur ani a
tin ani sari ni chuan lalpa tan kut ani anga ni sari chung chu changdawi dimtel reng chu a awmin awm hlek su se in awmna hmunah reng dawi dim pawh a awmin a awm hlek bawk su se chu mini ah chuan infa te hnenah aigupta ram ata kan lo chhuah lai khan lalpan thil min lo tih sak wang ani e tiin in hrilh tur ani e lalpa dan chu inka a awm reng theih nan in khutah in tan chinchhiahna le in mit karah hian hriat rengna tur ani ang kut chak takin lalpan aigupta ram ata a hruai chhuah cheu hi chuti chuan he thuruat hi kum tin a hun takah chuan in rawn zawm thin tur ani fatir tin heti hi ni anga lalpan in hnenah le in thlah tu te hnenah chhechama pek a tiam tawh cheu anga kana an ho te ramah a hruai thlen cheu a a pek hun cheu chuan chhul keuh masa ber a piang le in ran piang thlah masa ber chu lalpa tan in dah hring zel tur ani a pa te chu lalpa ta tur ani ang sabeng tung piang masa ber a piang chu beram novin in tlan tur ani ang in tlan duh lo erawh chuan a ngawng chu in ti tliap tur ani tin infa te zinga mipa piang masa ber a piang chu in tlan tur ani tin heti hi ani anga nakin lamah le te infa te hei engti zia nge ni le tia an la rawn zawrh hun cheu chuan nangin in hnenah kutchak takin lalpan aigupta ram ata buaiah kan awm lai khan min hruai chhuak ani tin heti hi ani anga ani a varuan kan chhuah thu a tih khir em awangin lalpan aigupta rama fatir zawng mihring fatir a piang le ran piang masa ber a piang chu a ti hlum vek a chuwangin a pa chhul keuh masa ber a piang hian lalpa hnenah kan in thawi ani hi amaherawh chu kan fapa te zinga fatir zawng te chu kan tlan ani fatir zawng te chu kan tiang cheuh tin in kutah in tan chinchhiahna ani ang in mit le mit karah chalhrienna te nen kut chak takin lalpan aigupta ram ata min hruai chhuak te sia a ti a tin heti hi ni a farua mi te chu a chhuah tir phal ve le chuan pathianin Philistia ho ram lamah chuan a hnai zawkna in a hruai lova pathianin indona te an hmu in an inchhir anga aigupta ram an kir le hloda nge a ti si a amaherawh chu pathianin mi te chu tuifin riat sen lam panin thaliar lamah a hruai ki kawi ta zawk a tin Israel a thlah te chu aigupta ram ata chu in ral ringrengin an chhuak ta a tin Mosian Joseph a ruh te chu a chawm a Israel a thlah te kha pathianin ala rawn kan nge ang cheu a tin ka ruh te hi hetata hi in zawn chho tur ani ti in chhia a lo cham tir tlat ta si a tin Sukot hmun ata chu an chhuak a thler tawntir etham hmunah an riak a tin lalpan chhun laiah chuan chhum dingin an hma a hruai a tin zanah chuan an mani en turin mei alh dingin an hma a hruai a chhun leh zan an kal theih zel na turin chhun a chhum ding leh zan a mei alh ding chuan mipui chu a kal san ngai ho si lova Exodus mung sawm palina tuipui sin kan thu tin lalpan Mosia bia a Israel a thlah te hnenah thu hian thu sawi rawh khai kir leh sela Migdol hmun le tuipui inkar Pihahirot hmun bul Baal Zepon hmun bulah chuan riak rawh se chu mi dep tuipui kamah chuan riak rawh u tichuan Faruan Israel a thlah te chungchang thu ah ramlaka amang ang ta zet le thalira an tang ta a ti anga tin kein Farua thinlung chu ka tih kau sak anga tichuan an mani chu ka um anga tin kein Farua laka le a sipai ho zung laka chuan chawimawina chu ka hlo ang tichuan Aigupta mi ten ke hi lalpa chu ka ni ti an hria ang tiin tin chutiang chuan an ti a tin mi te chu an tlan bo zo ta a
an tlambo zo ta ti ai gupta lal chu an shila tin Pharaoh thinlung le a chialo te thinlung chu alam let le ta a ti chuan Israel mi te kan rong bol lai khan chhuat tir tangut mai hi ingtizia a hetianga tita nge mo kan ni chu le an tita a tin an tulai lir an buat saya tin ami te chu a hna a hruaya tin tulai lir zaruk chachiao le ai gupta rama tulai lir zong chong an za a chunga ho tu te nen a hruai ta a tin nalpan ai gupta ram lal Pharaoh thinlung chu ati khau saka tin Israel thla te chu ta a Israel thla te la chu indu takin an chuak ta si a tin ai gupta mi te chuan sakor chong chong le Pharaoh tulai lir te le sakor chung chuang mi te le asipai ho te nen chuan an uma tin Pihahirot mun bul Baal Zephon mun depa tuipui kama an riak chu an va phata a tin Pharaoh an va pan hnai chuan Israel thla te chu an handa ka tin ngai te ai gupta mi te chuan an lam chu an pan pheita a ti chuan an lo hlau ta em mai a tin Israel thla te chuan lalpa chu an awa tin mosia hna ai gupta rama hian thlan a lo wangin emni het thalera hian thi tura mi chuai chhuah ni engwangin nge ni hetianga min ti tura ai gupta rama ta min chuai chhuah ni ai gupta rama po khan ai gupta mi te rong bol hian kan mai ange ti in I hna hian kan soi reng lovem ni thalera thi tlom ngot mai te ai chuan ai gupta mi te rong kha lo bol ta ila a that zawk dawn hi an ti a tin mosia mi pui te hna chuan hlau su hle mai ula lalpa chandamna voina tho sak tur cheu hi engot mai ro voina ai gupta mi hi in mut ate hi kumkhwa in mu le to love lalpa na do sakang cheu a nang ni chu in hle mai ang ati a tin lalpan mosia hna chuan engwangin nge moni au le tin lalpan mosia hna chuan engwangin nge momi au le Israel thla te hi kalzia turin shia te che tin nang po itiang kha han la la tin tuipui chunga khan lekla ti tui chu lo in chen ro se ti chuan tuipui chung le chara Israel thla te chu an kalang tin ke in ngai te ai gupta mi te thinlung chu ka ti khau sakanga ti chuan an zelanga tin Pharaoh laka le asipai ho te zong zong laka le atolai lir te laka le asakor chung chuang mi te laka chuan choi moina chu ka hlo ang tin Pharaoh laka le atolai lir te laka le asakor chung chuang mi te laka choi moina ka hlo huna chuan ai gupta mi ten ke hilal pa chu ka ni ti an sha ang ati a tin pathian ban te ko Israel mi te ma shwai chin kha an hnung lama in sun ta a tin chhum ding kha an hmalama ta a in suna an hnung lama ading ta a tin nal ai gupta mi te le Israel mi te inkara lo tlata a ti chuan chhum chu alo oma a thim boka a mai ro chu chhum chuan zan chu ati enga tin zan khwa in atu ma an in pan lova tin mosian tuipui chunga akuta han phara tin mosian tuipui chunga akuta han phara tin nalpan zan khwa in khochak thlina takin a ron tle tira tuipui chu an nem kir tir ta a tin tuipui chu le chara a chan tira tin tuite chu alo in chen ta a tin Israel thla te chu tuipui chung le chara chuan an kal ta a tin tuite chu an ding lampanga le an vei lampanga chuan an tan bang alo ni tamaya tin ai gupta mi te chuan an uma Pharaoh sakur zong zong te le atolai lir te le asakor chung chuang mi te chuan tuipui chunga chuan an lut ta a tin heti hi ni a khofing cha be le lalpanai gupta mi te chu me al ding le chhum dinga chuan azuk ena ti chuan ai gupta mi te chu azuk timang ang ta a an tulai lir ke te chu a thon saka an khal chak thei talova chuti chuan ai gupta mi te chuan Israel ho te hi itlan sanang u lalpan an lama chang
he mi te hi Aigupta mi te ado pui ani hi an ti ta a tin lalpan Mosiah hena Aigupta mi te le mi te an tolai lir te an sakor chungchuang mi te chu tuin arun chim le theina turin ikut kha tuipui chunga kha hian pharo khai ati a tin Mosiah tuipui chunga chuan a kut chu a phara tin khwa a var ve le chuan tuipui chu a luan pa ngai na luang le ta a tin Aigupta mi te chu an tlan kir le a tin lalpan Aigupta mi te chu tuipui chunga chuan a pai thlata a tin tui te chu a luang le ta a ti chuan tolai lir te le sakor chungchuang mi te tuipui a lu tu Pharaoh sipai ho zung lam chuan tuin a chim pil ta veka pakhat ma chuak reng an hau lo maya Israel a thla te ero chu tuipui chung le chara chuan an kal veka tin tui te chu an ding lampanga le an vei lampanga chuan an tan banga lo ni tamaya chutiang chuan ani lalpan Israel ho te chu mini chuan Aigupta mi te kutata a chan chua ni tin Israel ho te chuan an Aigupta mi te thil an Aigupta mi thi te chu tuipui kama chuan an hmu a tin Israel ho te chuan lalpan Aigupta mi te chunga thil ro pui tak ati chu an hmu a tin mipui te chuan lalpa chu an thi a ti chuan lalpa le a chia lo Mosiah chu an ring ta a Exodus bungsawng pangana Mosiah hla chuti chuan Mosiah le Israel a thla te chuan lalpa chawi mawiin he hla hi an sa a an soi duala lalpa chawi mawiin hla ka sa ang ro pui takin a hne tak hi sakor le a chung chuang chu tuipuia a pai thlata a lalpa chu ka chakna ka hla ani lalpa chu ka chakna le ka hla ani chu ka chandamna a lo ni ta boka ka pathian ani a ama chu ka fakang ka pa pathian ani a ama chu ka chawi mawiyang lalpa chu indo mi ani a ming po lalpa ani Pharaoh tolai lir te le a sipai ho te chu tuipuia a pai thlata a tin a sipai ho tu thlan te pawh tuifin riat sina an tlalum a sipai ho tu thlan te pawh tuifin riat sina an tlalum zo ta tui thuk takin a chim zo ta lung angin tui thuk taka an pil ta ikut dinglam chu la lalpa thil ti theina in a ro puia ikut dinglam chuan lalpa milma chu a ti sop ta tepa iro puina na sa tak chuan nangma do tu te chu a ti ro ral veka I thin rim I ron shi thla a bu pol ang maiin an kang ral zo ta a an inara thaw in tui te chu a lo in tianga tui te chu englo da khawm thur angin a ding lo a tuifin riat chung daya tui thuk tak te chu a lo khal zo ta a melma chuan ka anga ka phak nge yang ralak sum chu ka semang an ma nia chuan ka chak daya an ma nia chuan ka chak dai ka hmu to ang ka khan dai ka phawi anga ka kutin an ma ni chu ka ti bora lang ati a thli chu I han tle tir tamaya tuifin riat in a chim pil ta veka tui thuk taka ti chuan suan angin an pil ta wangwanga lalpa pathian te zinga hian nang ang hi tunge le thianghlim na lam ro pui le faklak ni na lam za le thilmak te thin hi nang le tunge le nangin ikut dinglam I han phara lein an ma ni chu a lem zo ta a nangin I khawngai na in mipui I tlan te kha I hruaia I chena thianghlimah chuan I chakna in I hruai ta a mitin rengin an hria a an khur thlu zowa Philistia rama cheng te chu thaphan na in a man ta ti chuan Edom rama ho tu te chuan ma kan ti hle a Moab mi chak te chu khur na in a ron mana Kanaan rama zong te chu an tui zo ta chi na le hlau na in a tlak buaka iban chak na in lung ang maiin angoi ati ngoi hle a lalpa I mi te an kai vek ma lo chuan mi I le te an kai vek ma lo chuan nangin an ma ni chu I hruai lu tanga
i ro lua tlangah chuan i phunang awlel pa nangin niawm na tura hmun i buat saih chuan awlel pa hmun thiam hi mi kut ngeiin a lo dinah chuan lelpa chuan chatuanin ro a rel tawh ang tiin miriam i hla farua sakawr te chu a tawlai lir te chawpin sakawr chung chuang mi te nen chuan tuipuiah an lut thla a tin lalpan tuifinriat tui te chuan a rawn vu leh ta a Israel a thla te erawh chu tuipui chhungah lei charah chuan an kal vek a tin zawl nei Miriam i Aaron a farnu in khuangte ne tin zawl nei Miriam i Aaron a farnu in khuangte a keng a tin hmeichhia zungzung in khuangte keng a lamin an zui chhuak ve ta hlawm a tin Miriam chuan lalpa chawlmuin Lazarus ro pui takin a hneh tak hi sakawr leh a chung chuang chupin tuipuiah a paih thlata a tiin hla in a hruai a tui kha tichuan Mosian Israel hote chu tuifinriat chen atah a hruai chhuak a sur thlalir lampan in an chhuak ta a tin thlalirah chuan ni thum zet an kal a tui an hmu zo ta lova tin mara hmun an va thleng a mara hmuna tui te chu a lo khak avang leh avang chuan an in thei lova chu wang chuan a hmingah mara an vuah ani tichuan mipui te chuan enge ni kan in dawn nge tiin Mosia chungah an phun ngawi ta a tin ani chuan lalpa chu a aw a tin lalpa chuan tiang pakhat hi a han kawh hmu a chu tuiah chuan a zuk paih lut a tichuan tui chu a lo tui ta a chutah chuan thuruat leh rorelna a siam sak a chutah chuan an mahni fiahna a siam a lalpa i pathian aw hi ngun taka i ngaih thlak a a mit hmu a ṭha a tih zawng te i ti a a thupek te i ngaih san a a thuruat zawngzawng te i pawm chuan Aigupta mi te chunga hri ka len tir tak ang te kha i chungah rengreng ka len tir ve lovang ke lalpa a tidamtu cheka nih hi a ti a tin Elim hmun an va thleng a chutah chuan tui hna nei sawm leh pahnih leh tum thing sumsarih a awm a tin chuta lui kamah te chuan an riak ta a